hei hi mizo chawhmeh chi khat kha a kunga ra lai ni hei hmawng bung kunga zama ra teuh zela maro chu chepa te thelei te hian an duh viau mai a mihring nen hian kan in chu deuh thaw ani bere ti hian an lova then chuan buara ten dah tawya a chhungah hian a mu kheh leh tur a lo awma chu thenin a lawngin tubauh ten an thu ke a mia urlum phot hian a ol sam ani ti hian hei thuka an rawh luma thir chungah ten dah a chumi lum chu hian tubawin an thu ke le a chhungah hian a var lak chhuah tur a awm a chuan a hamda hi awm ve a hei hi tih kai vak chuan a tikha ve thei a thak lo chuan an kang a then phei chuan an bai a chawhmeh tui tak mai mui hiam mai a rawn chhuak ta thin a then phei chuan sa ai te pawh an duh hial ani kha sawng bawl dan chu ni e